Vawiin hi February ni 19 2022 inrinni a ni a. Mizo Official Channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chibai vek u le. Tunlai kan khawvel hun hman dan zet chu social media a chak tawh vang nge? Chanchin tha lam aiin chanchin duhawm lo lam thleng a tam ta malh malh hle mai a. Zoram Kristian ramah ngei pawh thil thleng thei tura kan ngaih lo pawh a thleng ve ta nual a, a pawi tak zet a ni. Khawvel hian hun tawp kan hneih ta viau pawh a ni ang e. Vanduai thlak takin nimin February ni 18, 2022 zirtawpni pawh khan Khawzawl Zuchhip venga khawsa hmeichhe naupang fel tak Catherine T. Biaksiamliani kum 13 Pu Pianga late fanu chu school kalh theih loh lai a nih vangin a ni Chingsian Zovi nen an lovah chawhmeh zawrh tur te la tura an kal chu a ni Chingsian Zovi chuan rawng takin a that a. Chingsian Zovi hi tukin zing khan Khawzawl Police te hnenah inpein a inpuang a, he thil an hriat ve leh Khawzawl Police hotute leh Khawzawl Zuchhip khawtlang hruaitute chuan a ruang awmna lam an pan nghal a, Police ten investigation an tih zawhah postmortem tura zawn haw a ni a. A ruang hi postmortem a nih hnuah a pa pa, a pu Champhai miin hlawm a duh avangin vawiin chawhnu lam khan Champhai lamah chhohpui a ni a, vawiin ve khan vui liam nghal a ni. An sawi hmangin Catherine T Biaksiamliani hi naupang fel tak, Class eight zirlai lehkha thiam thei tak niin an sawi a, a chungah hetiang vanduaina a thleng ta mai hi a lainat awm tak zet a ni. Khawvelah hian mi fel leh mi tha tam tak an awm lai hian mi nunrawng te avanga thihna tawk te an awm nual tawh avangin kan nitin nunah kan fimkhur chho deuh deuh a ngai tak zet a ni. Awle tunah chuan He vanduaina thlen dan chungchanga thuchiang zawk kan hriat theih nan Khawzawl Zuchhip VCP fel tak Pu Hlupuia kan biakna chu i lo ngaithla teh ang. Kan rawn hriat danin naupang tha a ni tiin ta lang a. Kha thil thlen dana kha khawngaih takin min hrilh thei ang em? Aw, tha chu ni mai a, englo nimin tlaiah a ni nen an riak dun a. Aw. Ka thin i Pi Lalbiaksiami a ni maw? Ka thin Pi Lalbiaksiami a ni ta. Aw. Chuan a ni kha Chingsian Zovi a nia. Chumi nen chuanin Khula Aizawl Road lamah khuan kawngpui atanga KM khat zet a niang chu tah khuanin ke kal ngaiah leipui an nei a thlai hmun te khati ang kha chutah chuanin an riak a. Chuan niminah chuan an lut a chuan vawiin a thlai zar tur vel rawn hawn tur angin an kal a. Chuan chumi hnuah chuan khatia tlaiah khan a han thleng kha thingfawm turin an intia thama thing tuah tur kha a ni khawsak chu rel a. Chuan chumi ah chuan a ni naupang kum 13 leka kha pawlriat zir lai a nia maw? Duh aiin a lo fawm tlem deuh nge? Tikhan an inhau ta khat atanga intithiam lo kha an ni awm e. Chuan enge an intaka chu kan hre tawh lo a ni zan. Dar 10 hma lam chu ni kan ring a. Dar sarih ah khanin a pi chuan ka la bia e tia a ni chu. Chuan khatia u awi ta lo a chu tiin kan han hnial a kha hnam hruiin a nghawng ah ka rek a a tia chu chu a lo duai an tihna palh nge ni. A lo an intipalh ta ni ber mai. Chuan a ni chu tukin zingah kan khua chuan a awm nge ni. Zingah khawva rualin ka lo chhuak e tia police station ah dar sarih leh kan ve vel khan a rawn in report a. Chu keini hian chawihmamah ruang chu kan zul a ta ni thlamah chuan. A nih leh Catherine i ti mai ang maw? Hmeichhe naupang taksa ah chuan hliam dang eng e? Hliam a nei lo, a nghawng chu ni mai, a duk kual a maw? Aw, a hnam hruina rek lum tihna a ni maw? Aw. A va khawngaih thlak ve aw. Tichuan in thlen thlakin thlamah lo awm anga a ruang te lo zalh tha ve nge engtin nge in zuk puh dan kha lai a kha? Aw, thlamah an mutna siamah chuan a lo mu a, lo inkhuh an lo khuh a, a sam tlem he lang a chu chu ni mai. E, tichuan nangmahni hruaitute, khawtlang hruaituten eng an tuama in zawn chho mai tihna nge? Aw, Police SDPO leh OC ten min zui bawk a maw? An ni kha, ni khan engkim an tih fel hnuah ni kha chu khawtlang lam kha chuanin zawhna te kan thing sa a, chuan kawngpuiah kuang nen kan inchhawp a, damdawiinah kan phur phei an post mortem a, chuan Champhaiah a pa pa a puin a ruang a la ta. E a ni maw a va khawngaih thlak ve Helai ah aw. thlahna hun te kan han nei ve a kohhran lam ten Aw. Pu in Champhai lamah phur chho ta. A nih leh Catherine-i hi i chhungkaw pangai nu leh pa bula khawsa a ni lo tihna a ni maw tuna i sawi hmangah hian? Aw chu a pa nu. A pa hi pianga a nia boral tawh a. Aw. A nu nen hian a nu hi chuanin hmun dangah a awm a. Chuan a pi hnenah chuanin a ni nen chuan an awm a nih chu. Aw. E, an pathumin maw a pa nu pi leh a ni nen chuan tualthatu an ni chu ti mai ang. Engang mi zia nge nih hrim hrim chutiang han ti duh chi vel a niin in hria em? Ani, ani pawh hi nuthlawi a nia, pasal then tawh. Aw. A nia, chuti ang hmel pawh chu ka lo hre lem lo va. Aw. Ka lo chian vak lo a ni, kum lam atanga helai kan veng a rawn awm chauh a nia. Chuan chu ka thin hi chu sikul a kal a, in hi a nghak thin a, chu a thattu Zovi leh a pi chu lo ah te chuan an riak a, hei thlai hmun te an siam a. Tiang nimin te pawh chuan chu thlai te pawn la bahkhawr te pawh eng eng emaw awm ang ang chu an lo zawng vek tho a. Tiang vel chu a ni. A nun rawn thlak ang reng hle mai a, ni em ni pawl riat naupang lek Thing tuan la tur kha i fawm tlem tih avang mai mai a, thah kha chu lehlamah chuan a rawng hle mai tih kha a hrilh a chiang reng mai a, nangni pawn inkhawngaih hlein kan ring a. Tichuan a ni chu Khawzawlah nge an dah a, engtin nge khalaiah khan? Aw, Khawzawl Police ah la awm rih. E, a ni maw? Nge ni, vawiin lam hian an phur chho nge Champhai Central Jail a dah tur Champhai zela dah turin maw? Aw, ani chuan riah tuma kal hrim hrim an ni tihna a ni maw? Ni pahnih a ni nen chuan. Aw, aw. A nih tak chu, a va khawngaihthlak chu aw. Naupang te si tiang ni e, hriatthiam a har hle mai, kan khawngaih khawp mai. Tichuan, umm, a pu i tih kha Champhai lampang ami kha, a pa pa. Aw. Dar engzat velah nge min thawn chhoh le? Dar thum velah khan an chho in ka hria, sana ka lo en chiah lo va. Aw. Pawl riat naupang a nia, tichuan an intun nun nan ti ve mai la, i school kal chungin chawhmeh vel te chu zuar ve thin tihna an maw ke thin hian? A zuar chiah lo, tun tum hi hei sikul a kal theih lo va, eng nge ni? Pi a kal tak lo ah chuan a ni kha a lo zu tawi awm ve, ni maiah khan kan ngai deuh a. Aw. A ni chu a zu kalpui ah kan ngai deuh mai. Umm, a nih tak chu. Tun hmaiin hetiang hi nangmahni veng chhung bik ah hian tawh in lo nei tawh em? Nei lem lo, hetiang tak hi chu. Aw. Tual theihna ang tak hi chu maw? Aw. E, Zuchip khawtlang hruaitute in ti tha hle mai a, Mizo takin in lo tuam hlawm a, duat takin ni e. Tiang hian thleng leh thin a, Mizoramah pawh i thin khawp mai Kristian ram kan intia. Amaherawh chu ni e, kan hma hun kan hre si lo va. Hemi chungchangah hrim hrim hian he tual thihna chungchang hrim hrim ah in sawi duh in ei hrim hrim awm nang ma. Thihna thlenga han buaipui kha chu kan tih tur a nia, kan mawhphurhna kan ngai hmiah a. Hetianga naupang pawi sawi lo, naupang fel tak, lehkha pawh thiam thei tak a nia, nungzang tak mai rualkawm thiam deuh te hi nia an tia. Chuvang chuan tiang hi khawtlangah pawh uaime chhang kan piah te pawh mi tangkai tak mai hi nia. A pawi kan ti tak zet a hetiang thihna lo thleng hi. Kan ui in kan tuar kan pawi kan ti tak zet a ni tih kha ni deuh mai e. Aw, vanduai thlak takin Ni e, khawlai fianrial ah naupang chak lo zawk, hmeichhe naupang chak lo zawk, tudan tuar an boral a, nangni sawi ang khan Khawzawl Zuchhip lampang khawtlang hruaitute leh mipuite pawh a thawng hle ang tih kan ring a, kum tling lo naupang an boral han thah ngat phei hi chu a nun rawn thlak dan hi thuah hnih zual deuhin kan hria a. Ni e, kha kha kan thil hriat dan a nia, an intihbuai danah pawh kha chu ni sawi dan chu ni mai a, chu kan hriat chin chu ni mai a. Aw, inbiakna hun tha tak mai min pek a lawm hle mai a, i Catherine-i kalsan tak kan chhungkua te Pathianin awmpui sela amah Catherine-i pawh kan lainat hle mai tih khan an sawi ve duh a. Tawp berah chuan Khawzawl Zuchhip Village Council te leh Branch yma te mawi hnai takin i an thlah liam a, a ropui kan ti hle mai a, chungah pawh Mizo Official Channel hmingin lawmthu kan han hrilh duh cheu a ni. Aw, kan lawm lutuk e. Aw. Mizo Official Channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te inzavaia chungah kan lawm e.